Chibai vek ule, nula ke hming sang beri Rinna Kohhran Thalai Pawl Media and Publicity Sub Committee member ka ni a. Vawiinah hian Upa R Sangthuama, Rinna Kohhran Bazar, Kohhran Chairman Nilai leh a nupui Pi C Lalchungnungi kawmna tawi tek an nei dawn a. A bul atanga tawp thleng min lo thlir sak turin kan sawm nghal cheu a ni. A hmasain zawhna kan lut nghal mek a, a hmasain in pian leh murna te min hrilh thei em? Umm, hrilh thei e. An pian leh murna chu pukpui khi Zotang piah pukpuiah khian an piang a ni, ka piang a ni. Chuan a ni leh kum. Aw, ka pian kum hi Sangkazakua 44 November ni 25 ah ka piang. Chuan Pi Chungnungi khan min lo sawi sak ve se. Umm pawhpui khua ah tho ka kan piang a, chuan November ni 28 Sangkazakua 60 ah ka piang. Chuan in nu leh pa khawchhuak eng khawchhuak nge an ni tih leh An chanchin tawi kha min sawi sak leh nghal ula. Ka nu leh ka pa te hi pukpui khawchhuak ve ve an ni a, tin an hnathawh hi lo nei mi an nia, lo neiin ei an zawng a ni. Ka pa hi ar zakunga a nia, ka nu hi ih Lalthantuangi a ni. Aw chuan Pi Chungnungi min chhan sak ve la. Ka pa hi Siral Buka a ni a, ka nu hi Siamliani a ni a, an ni pawh lo ni leh an zawng an ni. Pukpui. Pukpui khua tho. Chuan a dawt leh ah chuan rinna kohhran in awm hma ah hian eng kohhran ah nge in lawi thin? Baptist kohhran ah kan lawi thin. Kei pawh Baptist kohhran ah kan lawi. Rinna kohhranna Rinna kohhrana in awm chhan leh kohhran in din chhoh dan kha min lo sawi sak leh ula. Umm Rinna kohhrana kan awm chhan hi a hma chuan Baptist ah kan awm a, chuan Sangkachikua 75 hian vanneih thlak tak maiin chhim lamah a bikin Lungleiah ih Rawngbawlna Lalchungnunga'n chhandamna famkim taksa rilru thlarau a rawn nei a, rawngbawlna. Chutah chuanin ih mipuiin an bawh em em mai a, chumi an bawh lai chuanin Baptist te chuan zirtirna dik lo tiin an duh lo va. Khami duhtute a Baptist a upa te pawh kha an en thla a ni. Chuvang chuanin enthlakna karah khan an inkhawm tho a, chuta zirtirna lo thlenga chu thu tak tih a ni a, tun thleng hian thu tak tih hi a lo rik phah ta a ni a. Tin, chunga a zirtirna tlangpui deuh deuh te chu heng te hi an ni a, kan sawi ang a, natna hi sual hnathawh a ni tih te pakhatna, mihringin Kan ring thei lo tih te. Pathumna, rinna hi mihring atanga chhuak a ni lo a, Pathian lam atanga chhuak a ni tih te a ni a. Palina, chhia leh tha hriatna hi sual a ni tih te. Pangana, Eden bawhchhiatna atang khan mihring hi a chhe zo vek a ni. Parukna, Pathian chhandamna ah hian thlarau chauh ni lovin taksa rilru thlarau mihring pumpui nihna hi a tel vek a ni. Pasarihna, Mihringte mamawh kim Pathianin chhandamna a rawn buatsaih ah hianin a fapa Lalisua ah hian a ti zo tawh tih tih ve tur kan nei tawh lo. Pariatna, mihring lam chhan thahnem ngaihna leh theihtawp chhuah vena hian Pathian lama awmzia a nei ve lo. Pakuana a tawpna, ringtuin harsatna kawng hrang hrang natna te leh a dangte a tawhin Hmanraw dang kan mamawh lo Lal Isua hi a tawk zo a ni tih hi kan zirtirna kan kalpui ber chu a ni a. Chumi avang chuanin ih Baptist ho khan zirtirna dik lo min ti ta a ni. Min ti ta tah chuanin ih. Lehkha min pe hnawh chhuahna lehkha min pe ta a ni. Tin, chutah chuanin hun a lo kal chho zel a, a bik takin Baptist Kohhran chuan a do nasain zirtirna dik lo tiin an hnawl ta a ni. I Lalchungnunga pawh Sangkhazakua 77 ah an hnawt chhuak a. Tin, 1977 i aw ah khanin kei keini pawh kha hnawh hnawh chhuah kan ni ve ta a ni. Lehkha min pe a, an min hnawh chhuahna lehkha chu ni 15 thla hnih 1974 a ni ta a ni. Min hnawh chhuahna lehkha kha. Chungte chu hei hi nia kan han sawi anga chhiar mai lo chuanin khang hun laia ziak kha a nih vek avangin ih a fiah em em a, chungah chuan kan chhiar anga lo min lo hrethiam dawn nia. Eh hetiangin Bazar Baptist Kohhran chu pi pu te chhung Krista a kan unau duh tak te Pathian rawng kan bawlna na ah hian Kohhran pumkhata awm kan duh thusam leh Isua zirtir dan pawh niin kan hria a, amaherawhchu hun eng emaw chhung atang khan min lo pensan ta ni awma kan hriat cheu avangin pawi kan ti em em a, in dinhmun dik tak te hrechiang turin Kohhran Committee te chuan in inah ngei rawngbawltute tirin thil awm dan zawt fiah turin zawt fiah tur che uin ih peng hrang hrang lo ep peng hrang lo tur cheuhin ngen turin kan lo kal a, Kohhran Committee in report a lo dawn danin Baptist Kohhran chu in lo chhuahsan tawh thu hriat a ni a, pawi ti tak chungin nangmahni duh thanna a nih miau si avangin ui tak chung cheuhin Baptist Kohhranin lo Baptist Kohhran in lo chhuahsan tak thu hi date ni 15 February 1974 a Baptist Kohhran Committee chuan a lo pawmpui ta che u a ni. Chuvangin ni 15 74 atang chuan Baptist Kohhran in ni ta lo in ni ta lo. Tih committee aiawhin kan han hriattir cheu a ni. In awmna kohhran ah piangah Lalpa tan rawngbâwl zel turin kan duhsak cheu in i kan ngen cheu a ni. Pathianin rem a tih chuan kohhran pakhat ah Lalpa rawng kan bawl tan leh thuai kan beisei bawk a ni. Lalpan awmpui zel cheu rawh se. Sec Chairman C Lalbika CL Lalbika Chairman a ni a, Secretary Vanngaka te an ni. Bazar Kohhran Committee Lunglei Vanngaka Secretary Bazar Veng Baptist Church Lunglei tih a ni a. Hemi avang hian kan duh vang pawh ni loin mahni lehkha min pek avangin chhuak lo thei lo ah min siam a, chu chu kan lo chhuak ta a. Sangkhat zakua 1909 aw ni 29 thlaruk 1979 zing dar riatah rinna kohhranah kan awm ta a ni. Chu chu kan awm chhan chu a ni. A chhan chu kan thusawi a kha zirtirna dik lo an tih tlat avangin keinin chatuan thlenga kan pawm tur a ni si a. Chuvang chuanin hemi avang hian hnawh chhuahna kan hmu ta a lehkha, lehkha mawi kan hmu a, thiam takin an rawn ziak a, chu chu ih rinna kohhran in ni ta lo tih min hriattir avangin kohhranin kan ding a, Baptist kohhran atangin kan chhuak ta a, min hnawt chhuak ta a, chuan rinna kohhran a lo ding ta a, thingsaiah an lo ding ve bawk a. Rinna Kohhran tih a nih avangin a hming hi kan ni ve ta nghal a ni tih kha kan sawi a ni e. Chuan pi chungi Baptist a inawm hnuah chuan Rinna Kohhran a inawm ve dan kha min sawi sak vel a. Aw ka nu leh ka pa te kha Pu Lalchungnunga kha a unaupa Pu Lalbuanga inah khan rawngbawlna a nei thin a. Chumi ah chuanin mi tam tak hi an kal a ni, bazar veng ami te, veng hrang hrang ami te, chutah chuan an kal ve thin a, Pu Lalchungnunga zirtirna thusawi ngaithla khan tichuan rinna kohhranah kan awm ve a, ih kan naupang kan la naupan ve deuh lai a nia khangah khan rinna kohhranah khan kei phei chu ka inkhawm lawk lo va. Ih Baptist ah ka inkhawm reng tho a, ih TKP ah te ih hla te kan zir te khan ih hla remna te kan ka tel ve thin a ni. Chu chu hei ka nu chhungte ho khan ka awm an phal lo ta, min khuah khirh tlat khan tum a mahse a rukin ka inkhawm thin tho a, chumi chu sawmsarih pakua vel atang chuan rin a kohhran a din. Tak tak atang khan rinna kohhran kha ka ni ve ta, ka nu leh ka pa te chu an ni vek ta ka chhungte keimah zawk ah kha ka awm tlai ta a nih chu ka ti ang vel kha a ni ka awm na chhan nu leh pa awm vang khan ka awm. Chuan Pu Sangthama rinna kohhran in din chhoh dan kha nangmah hriat danin min lo sawi sak la. Sangkha zakua 75 atang khanin Evangelist Fellowship angin kan kal a ni. Hun rei tak kan kal a, veng tinin min sawm a, maw? Tiang chuanin Kohhran pawh awm lovin kan kal a mahse Sangkha zakua 77 ah khan ZEO tih in kan lo ding ta a, ih Zoram Evangelist Organization tih a lo ni ta a, tah chuan kan lo ding ta a, chanchin a chanchin tlangpui chu ih Pu Si Lalruai te inah khian kan inkhawm thin a, Sunday sikul te kan kai a, tah chuanin eh. Christmas te kan hmang a vawk bawng kan talh a bawng lian tak kan talh a chuan Pu Zathuama te nupa in ar lian tak an thawh bawk a chuvang chuanin chutah chuan Sunday sikul te kan kai ta a ni inpawl ho na neih a ni nghal thin a Sunday sikul pawh neih a ni a. Ih, bazar lam atangin zirtirtu atan pawh Pu Lungmuana pawh a tel ve thin a ni. Chu chu Kohhran a lo din hma a ni a, tin chutiang chuanin kan han kal a 70 Pasal 78 ah khanin ZEO ko biakin sa ang kan ti a, helai BEFCA biakin hi bazar te nen kan bei nasa a ni. Tah chuan nimahsela hun a lo kal zel a, rinhlelhna a lo awm ta a. Tlem tlemin hnatlang kan chawl hret hret a, chuan kan thawk ta lo va, chuan tiang chuan kan awm ta a, tiang chuanin Ih a lo awm a, helam kha chu kan ti ta lo, Pu Ruate inah khan inpawlhona kum khat chhung kan nei a, 1979 ni chuan Kohhran atanga hnawh chhuah na lehkha chu mi eng emaw zat hi chu ka sawi tawh tiraw a, kha kha ngai tawh lo va, ih sangkhat za aw ni 29 thla ruk. 1979 zing dar zingah veng hrang hrang te kha an inkokhawm ta a ni. Tah chuanin bazar kohhran chuan ZEO a awm hi kan tlin ta lo ve, min fun zo ta lo ve, charge sin i awm ve ang an ti ta a ni. 1979 chuan maw? An ti ta a, chuanin veng dang kha chuan lo awm ulangin ih an ti a, keini chuan bazar chuan kohhranin kan lo awm phawt mai ang kan ti a. Ta tang chuan matu veng atangin pakhat a lo kal a, veng lai atangin pasarih an kal a, ih bazar Pu Silalchhuana inah ih ih sawihona an nei a. Bazar atangin 11 an kal a. Bazar chuan kohhranin kan lo awm phawt mai ang a, an ti a, veng dang chuan aw lo awm phawt ula, keini chu ZEO in kan lo awm hrih ang e an ti avang khan ZEO khan an awm hrih a, bazar lam kha chuan kohhranin kan awm ta a ni. Chu chu a ni a, chungah chuanin. ZEO a nih laia thil awm thenkhat te kha chhawm a ni ta a ni. ZEO a nih lai khanin kohhran angin kan kal tho a ni. A kohhran ang pui ni lo fellowship anga kal si khanin Sunday sikul zirtirtute kha kan awm vek tho a ni. Chungte chu he ni 14 thla khat 74 Sunday sikul neih Sawi neih tanna a ni a, hengah hian OB leh Superintendent pawh Pu Thanzava a ni a, tin enge Secretary pawh nula Zatuai a ni a, Assistant Secretary Rodinga a ni a, Pu Biak Chungnunga nen an ni a ni. Tuna Pu Tawfara pa. Pu Kamhranga fapa kha a ni a, khang kha an ni a ni. Chutiang chuanin Kohhranin ih kan lo ding ve ta a, tichuan Kohhran na kan dinna kha sangkhat zakua china ka sawi ang khanin sangkhat zakua. Sa ni 29 thlaruk 1974 zing lam dar riatah rinna kohhranin kan lo ding ve ta a ni. Chungah chuanin ZEO a fellowship anga kan kal reng chung khan Sunday sikul te, Baptisma te, nau hlan te, upa neihna te kha kan nei vek a ZEO hun lai kha, kha kha kan chhawm ta vek a ni. Chung te te chu kan sawi sawi dawn chuanin Baptisma channa kha hmasa ber chu ninga thlariat 74 a ni. Nauhlanna hmasa ber chu ni 18 thla thum 74 a ni a, upa neihna hmasa ber chu ni 25 thla thum 74 a ni a, Village Pastor chu ni 25 thla thum 74 a ni a, nu pawl te pawh a ding a, ni ruk thla li 74 a lo ding a, tin Sunday sikul pawh ni 14 thla khat 74 a lo ding a, inneihna hmasa ber ni 14 thla hnih 74 ah a awm a, Chairman hman Christmas hman hmasa ber chu 1978 ah a ni thung a, Good Friday pawh 1979 a ni a, Sunday School exam na hmasa ber pawh sang ni 16 thla 12 74 a ni a, naupang pawl pawh ni ruk thla ruk 74 hman a ni. Church a kan awm a, kohhran a kan awm pawhin kha ka ZEO a kan hman lai nia vangin kan chhawm ta vek a ni maw khang kha. Kha kha rinna kohhran a kan lo dinna chhan kha a lo ni ta a ni. Tichuan kohhran chu a lo ding ta a, tah chuan kohhran din tirah chuan kohhrana nihna chelhtute ho kha, hruaitute ho kha. Min lo sawi sak leh la. Day ni 25 thla thum 74 ah upa thlan na neih a ni. Chungte chu upa aw chungte chu Pu Si Lalmaka a ni a upa Pu aw Chairman Chairman Upa Lalmaka a ni a, Secretary C Thanzava a ni a, Assistant Secretary Zangaia a ni a, Treasurer RK Hranga, Pu Kam Hranga a ni a, ih Finance ih R Lungmuana te an ni. Nu pawl pawh kha a ding ve tho a, ni 16 thla li 74 a din tan a ni a, Chairman kha Van Hnuaithangi a ni a, Secretary Pi Saichhingi, Assistant Secretary Lalthangi, Treasurer Vanngai, Assistant Treasurer i Malsawmi te an ni. Heng hi ZEO a nih laia kan kal a kohhrana kan chhawm vek a ni. Chuan thalai kha. Thalai kha thalai pakhat ti ve ang aw. Thalai kha ni 20 thanga 79 a piang a OB Chairman H Rodinga a ni a, Vice Biak Chungnunga tuna Rinsangkima pa hi a ni, kan kohhrana Rinsangkima Tawfara chumi pa chu a ni e. Secretary R Lungmuana a ni a, Treasurer H Rosanga a ni a, Assistant Lalnun Mawi. Ih Executive member te nula Lalthlamuani a ni a, nula Hmingsangi a ni a, nula Lalfamkimi a ni a, Ke Zangaia te an ni. Zangai hi adviser a ni mai thei ni. Nia. Heng te hi thalai thalai hruaitute chu an ni. Hruaitute leh Kohhran hruaitute leh nu ho hruaitute leh thalai hruaitute Kohhran kan din tir a mi maw kha an ni e. Chuan Kohhran rinna Kohhrana eng nihna te nge in lo chelh tawh thalai pawl a ni emaw Sunday school ah emaw Kohhran pui angah pawh eng nihna nge in lo chelh tawh a tah chuan Kohhran ruat ngei nia mipui tena an thlan tlin. Rinna Kohhran a din hianin Treasurer ah min thlang a, kum kaw chhung niin ka hria, min thlang a kum kaw chhung Treasurer ka nei a. Tin, ih nuho Adviser ah hian min thlang bawk a, chu bakah Zirtirtu ah Senior B zirtirtu ah min thlang bawk a, tin Vice Chairman kha hun eng emaw chen ka ni bawk a, tunah hian thlan tlinin Chairman ni lai ka ni. Chuan Pi Chungnungi khan min sawisak ve se eng dihna te nge lo chelh tawh. Sakawda khua sawmkua A kum ka hre tlat lo. Atang khan nu ho secretary kha ka ni char char a, tichuan 2010 Pakhatah khan atang khan ih ka chawl tawh nge ka tia hei pakhat ka pawm tak avang khan ih ka chawl tawh nge min thlak ve tawh rawh u ka tia mahse assistant secretary kha chu min la dah ta reng a chuan umm A hnuah khan kum thum kha secretary ka ni leh ta tikhan chawlh kha ka dil zung tawh bawk a hei tunah chuan ih ka chawl ve ta reng ta a ni ka lawm khawp ka chawl ve ta hi. Chuan in nupa intawn dan kha min sawi sak hul a. Umm an sawi ange min tawn tir chu awm a chu chu Pathian a nia 79 khanin Silchar-ah Marcha leh Sawhthing trip turin hna thialah ka riak chho a. Tah chuanin ka thlen in bulah khan thingpui dawr a awm a, kha hmeichhia khan min ngaizawng tlat mai a, a dik tak ka sawi dawn a, Pathian thu a nih avangin ropui ka ti a. Tah chuan tisa na a lo chhuak a, tah chiah chuan Korin thawn khat bung sarih changkua a mi hi mi rawn pawl ta a ni. Hurrain innei a tha ti chiah khan ka hnar angin ka la hre vek a, heng hi ka testimony a nih tlat avang. Tah chuanin tuna ka nupui lal chungnung hi, si lal chungnung hi darthlalang a ka in en ka inhmu ang chiah hian ka hmu ta a ni. Ehe, a va mak ringawt em kan inngaizawng si lo a ka ti a ni. Tah chuanin hna thia silchar kal ka tum kha ka haw leh ta a ni. Pathian pawlna ka khang lai chuan nasa em em a keimah ka pian thar hlim deuh a ni avang khan. Tah chuanin ka haw leh ta. Chuan in ka thleng a, ka inthlak a, ka zawng ta a ni. Amah hmu tur khan bazar venga Pu Bawra inah sawn Pu Bawra nupui. Ih lung an lo phun a, thingpui a lo lum a, chu chu in hnuai deuhah khan an lo lum a, kha kha han ko teuh ka tia ka ko a, ka ko tir a, ka nupui tur i ni, Pathian thu a lo thleng tlat ka ti a ni, hei hi a ropui ka tia, chu chu ehe ka la naupang sia a nin a ti bawk a, chuan ka kal leh mai a ni pawh lut thla leh mai a, chuanin. Khami kan intawnna karah khan sual hi nasa lutukin a tla zep a ni. Sual hi tla zep nasa em em mai a, nula tlangval te pawh an tla zep a, nu leh pa te pawh an tla zep a ni. Khalaiah khan chutah chuanin a rap thlak khawp hianin sual hian min bei a ni. Hlauhthawn awm khawpin min bei a. Nimahsela Pathian thil tih theihna a lo lang a, Upa Lungmuana'n tisana leh thlarauna hi a inrem turin a ti tlat a. Chuvang chuan Pu Kamhranga te, Pu Darchhuma Pastor te, Pu Lungmuana te palaiah kan tir thin a ni. Tah chuan a rem mawh khawp mai a, kei lah hi ka pianthar hma atanga Ih, mi lar ka lo ni a, ka lar dana pawh suahsualna lam a ni a, pianthan hma thil a ni a. Tah chuan a nu leh a pa ten, hmeichhe nu leh pa ten a pianthar phawt loh chuan tih a lo ri a, ka piangthar tawh bawk si a, chu pawh chuan la hre lo a ni. Tah chuan a pa in Sangthuama a piangthar in ti maw? Kum sawma ral hma chuan ka fanu Lalchungnunge nei lo vang. Ti hmak tawh mai si a, tah chuanin kan buai a ni khalai kha, cross kawng tak tak a nih avangin a buai a ni. Ih remna hi awm mang lo a ni, lungngaihna leh thlamuanna indona hi ni ringawt mai ni khalai kan nupa innei tur kawng kha. Ama lamah Pathianin keimah mi duhna a pe a, keimahin Pathian lamah Pathian zawkin amah duhna a thlen tawh che kan inkarah khan. In ngaizawng miah si lo kha. Tikhan nu leh pa te khan min duh ta tlat lo mai ni chhungte khan. Harsatna karah kan awm ta. Chulai karah chuanin amah zawk hian kan inneih loh chuan min hmu tawh lo ang a ti a ni. A nu leh pa bulah chu chu A pa ngaih a tha ta lo va, e tiang chu tha lo ve, hei hi chu pi leh pu te pawn ih hetiang hi chu inneih tir tur an ti ngai e tia inneihna tur khan kan ti tlu ta a ni. Chu chu a ropui em em ka tihna chhan chu a tlu ta a, inneih ni tur kan han ruat ta a, thla serh a lo ni tlat mai sawmriat kum September thla khan. Chu chu hun ser a ni tlat mai tiin palaiin an rawn hawn a. Pathian thu ka dawng leh ta a ni. Hun te ni te thla te in ser avangin ka in tan hian tha ka seng thawn dang tih ka hlauhsak cheu ni pawl an a tih chiah kha a rawn thleng leh ta a. E, September ni sawmah kan innei ang, thla ser ni takin kan innei ang ka ti ta a. Thla ser ni takin kan innei ta a ni. Enga? Lai thla serh thla. Aw thla serh thla, thla serh thla ni sawmni takin kan innei ta a ni. Khang kha Pathian min pawlna atanga innei kan ni vangin a ropui ka ti a, i min zawt a ka lawm khawp mai lawm pawh sawi pawh ka chak a ni hei hi. Chuvang chuan Pathian min pawlna inngaizawng miah lovin Kan innei a ni tih kha Pathian samsuih tak tak kan ni a ni tih kha Pathian ropui nan kan ti ri a ni e. Pi chungi sawi belh duh i neih chuan min sawi sak ve Sawi ve vak rawh. Neih lem loh chuan kum engzat nge in lo inneih ve tawh? Ka chu kua sawmriat atang khan a nia. Kum 45 chu ni ve der tawh a ni hi. Chuan tu leh fa engzat nge in nei a, chuan tunah hian khawnge an chen hlawm? Tu leh fai pasarih kan nei a, tunah hian aw kan tute hi pasarih an nia, kha kha pasarih an nia. Hei Ramhluna fate chu an inah sawn an awm a, a fapa pakhat Mampuia, Lalhlimpuia maw? Hei hi a nu lamah a awm a, a nu hnenah Nuhrana fa a nia, a kha awm a, tin Lalawmawmi a pa te bulah bazar ah a awm a, tin. Dika fate hei inhnuai hian pahnih an awm bawk a, chung zawng chu an nei. Fa hi pariat kan nei a, chu chu pahnih mipa leh hmeichhia in min boral san a, tunah hian mipa panga leh hmeichhe pahnih in min la dampui a ni. Aw lunglei an awm vek aw kan hnenah an la awm a ni. Chuan ah kan kohhran hla bu chawimawina hla bu hi eng nge in hmuh dan nia a hla bu chhungah khan eng hla te nge in duh ber te tih min sawi sak vek la. Ka hmuh dan chu indona hmuna an phuah a ni a, testimony hlir a ni ropui ka ti a, thangthar lo kal leh zel tute hian Kan vawh, kan vuak len a ngai, kan tih len a ngai. Tuman min tih len sak dawn lo. Chuvang chuanin kan hla hi a ropui a ni. Testimony vek a ni keimahni tan pawh. Harsatna kan tawh pawn testimony a ni vek. Chuvang chuanin a ropui ka ti a, ka duh em em phei chu chawimawina hlabu Number 160 na aiawhtu Lalisua zarah misual an che dawng tawh hnu tih hi ka duh em em mai a, misual an che dawng tawh hnu te chhandamna min rawn siam sak avang hian ropui ka tia kha kha ka duh lai tak chu a ni a ni tih kha ka sawi duh a tin kan hla hi testimony ropui a nih avangin keimahni hian kan vawn len a kan tih lar a ngai a ni tih kha ka chah duh bawk a ni. Chuan pi chungi eng nge i hla duh ber leh i hmuh dan kha min chhan sak ve la. Ok pawh number chuan hla bu number 160 na ai awm tu leh Isua zara tih hi tha hi ka ti em em thin a hei hi. Testimony pawh a ni ve a, mahse heng koh kan kohhran thalai te pawh hianin hla chawimawina hla bu ami hi zir ula in thiam lo te pawh hi a thiam te pawh hi zawt ula hei solfa te awm vek a zir ula ka duh khawp thin a hei hla dang eng eng emawni hi. Zir vak lovin kohhran hla pawh hi zir ula ka duh a, hla dang chu a tha lo ka ti chuang lo, chuvang chuanin thalai ho te pawh hian mawi tak hian han rem thin ula tih hi ka duh a, kohhran dang hian tumah min ni a sawi tak ang khan min sak lar pui dawn lo va, mahse sak leh hriat hi an chak lutuk a nia kan hla bu ami hi a tha chu an ti ve. Sak te pawh an duh ve, mahse an thiam lo, an nei ve, a hla pawh an nei ve lo vangin chuvang chuan keimahni kohhran thalai te a tu te pawh hianin kan sak lar hi a pawimawh em em ka tia, a ropui em em vek a ni kan kohhran hla bawm mi hi, ih Pathian thu atanga kan thlir loh chuan hei. Hla eng emaw mai mai te pawh ang ve na lai a awm. A phuahtute thinlung indona karah te khati ang tak tak te a lo nih avang khanin i ropui deuh mai nia heng hi kan chhut thiam a kan chhut ngei hi a ngai hle in ka hria. Tuna a tawp berna atan Pathian thu atangin Kohhran mite tan eng nge in vei zawng? Kohhran mite tana ka vei chu chhandamna hi a pawimawh ber a, chhandamna a mi a chian loh reng reng chuan rinna kawngah a chiang thei lo, Pathian kawng kan zawhna turah a chiang thei lo. Chuvang chuan chhandamna hi a pawimawh em a bul a ni tih hi kan hriat a pawimawh a, chuvang chuan chhandam kan nih loh chuan thlarau thianghlim pawh kan chang thei bawk si lo va, chuvang chuan chhandamna hi A pawimawh berin ka hria a, hei hi kan kohhran hian vei kenah nei ila thain ka hria a, chu chu kan sawi a ni e. Chuan pi chu hi sawi duh a neih ve chuan min sawi sak ve se. Nia, chhandamna thu hi a pawimawh. Hei kan pa pawh hi thu a sawi dawn eng thu nge ka sawi ang a tih chuan chhandamna thu chu erawh hi ka ti zel a ni. Chhandamna thu hi kan mamawh a, chhandam in nih inhriat tak tak na hi nei lo hi kan tam viau hian ka hre thin a, bakah kohhran kalphung te heng ang te kan thlir hian ka rilru hi na ve thin a ni. Kan dal tawh hi ka ti mai a, Pathian thu hi chu hei. Kan sawi kan sawi ve vak vak thei nun tak awm si lo hian ih Khawvel mite ang mai hianin ih kan sawi teuh a, sawi teuh si khan kan nunah lang si lovin bakah ih khawi khawi emaw kan va tia kan kal a ih khawvel mite angin zu te kan va in leh mai tam tak chuan thil tha lo te pawh an va ti leh mai. Khati chung khan Lalrawng hi a bawl tak tak theih lo va, chuvang chuan ih. Duhthusam hi chuan thalai hruaitu te, kohhran hruaitu zawng zawng te pawh tanah pawh hianin piang thar dik tak maw mite tan entawn hruaitu te chu Israel fate pawh an an Pathianin a sawi khan Mosia hmanga a sawi khan a hruaitute chuan leh puithiamte khan hma an hruai zel a ni. Khati ang khan hruaitute mi dik piang thar dik tak khan hma hruai se an hruaite khan kawng dik chu an zawh ngei ngei tur a ni, an zawh ngei ngei ang. Khati ang kawng kha ni thei se hi ka duh thin khawp mai a, chuvang chuan inthlah dah lovin hruaitu an nihna te hi hrechiang sela. Mahni duh dan ang mai mai a tan lovin Pathian duh dan dah pawimawh reng thei hi ni thei se ka duh chu san ber chu a nia chung chu ka ninsawi belh duh chu a ni e. Awle tikhan kan inkawm ho na chu kan duh tawk tawh ang a, Upa Ar Sangchhama leh PC Lalchungnungi in hun hlu tak min pek avangin kan lawm tak meuh meuh e. Keini pawh kan lawm e. Thlengah min lo en avangin kan lawm e.